hmangaihna a va ropui em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian in mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual kan la nih lai khan a Fapa Isua Krista chu kan tan a thi turin a rawn tir a ni. Kan fel a nghak lo, kan that a nghak lo, auhna chang pawh kan hriat loh laiin ani chuan min hmangaih avang leh a hnena vana cheng tura min duh avangin A fapa mal neih chhun a rawn tir ta vang vang a. Thihna zawnga rapthlak ber Kalvari Kraws a saruak a rawng thei leh rapthlak thei ang bera innghaisakna thihna kher chu a thlansak a ni. Ka unauteu kan damna tura Pathianina a man pek a hi kan chhut a va tul em? Zaninah hian Lalpa ngaia i hlut zia Lalpa ngaia i hlut zia hre tur chuan nangmah tlan chhuak tura a man pek a hi i chhut a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hlut zia chhut turin nangmah i en an en a ngai lo. Isua en rawh. Cross en rawh. Engvangin nge a kut thir khen te kha khen a ngaih kher? Ngati nge khang kut thir khenna inchi ruk atangin chi riat kut zungpui tiat tiat kha a kutah tu boh lianpuiin dim bak sak loan chhut luh sawk sawk kan tih chuan kei leh nangin a kan lo ban sual leh kan lo khawih sual avangin a ni. Kaunate u Kraws thu hi Pathian hmangaihna inpuan chhuahna vawr tawp a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu ai hmangaihna ril a awm lo. Zohana bung 15 ah chuan Lal Isua chuan Min a unau tana a nun a pek a liam a, hmangaihna nasa a awm chuang lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu hmangaihna chu thu maiin min hmangaih lo va, thil tih leh tih tak zetin min rawn hmangaih a ni. Zohana bung thum chang 60 hi Pathianin khawvela hmangaih em em a tihah hian tawp se lang chuan tuma tan chanchin tha a tling lo. Chuti chuan tih hi ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhunzawmna hi chanchin tha chu a ni. Hmangaih nei maw thinlung leh ka hmangaih che alawm tih hi chu tute pawn kan chhal thei alawm. Nimahsela in hmangaihna pen chhuak, hmangaih te tana mahniina tuarna tur khawpa pen chhuak hmangaihna hi hmangaihna dik tak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Aw, thenkhat chuan nula bum nan ka hmangaih che an ti thin. An hmangaih vang a ni lo, an mutpui duh vang mai mai an ti. Ver vek a ni kha kha. Thenkhat chuan hmangaihawm takin mi hausa te an va tlawn a, an bulah chuan an nui var var a, an tirhna apiang an kal a, an tlawn a, an duh ber chu an pawisa a ni, anmahni an hmangaih tak tak lo. Thenkhat chuan pasal an nei a, an nihna an duh avangin an nei thin, hmangaihna a tel lo reng reng. Chutiang khawvel tenawm tak karah chuan a tak hi kan hriat a ngai ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaihna der a awm a, hmangaihna tak a awm a, hmangaihna tak chu a hming Isua Krista a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaihna hi feeling a ni lo va, hmangaihna chu mihring Pathian a ni. Hallelujah. Pathian ni bawk, mihring ni bawk tihna a nih chu. Johana thawnkhat bungli ah chuan hmangaihna chu tunge min hrilh a? Bungria, bungli chang riatah leh chang 60 nah chuan miin a unau hmuh theih rengah chu hmangaih theih loh chuan a ti a. Maw a hmangaih loh chuan engtin nge Pathian a hmangaih thei ang? Tin, a hmangaih, chu unau chu a hmangaih lo nih chuan Pathian hmangaih, Pathian a hre lo ti tawp mai a ni. Pathian chu hmangaihna a ni si. Lalpa chu fakin awm rawh se. A unau hmangaih lo tu chuan Pathian a hre lo a ti tawp mai a ni. Pathian nena inzawm unau hmangaih lo a awm thei lo tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah hian he in hian tui zem eng emaw zat a nei. Zem tui a khah chuan ka mamawh huna tap ka on khan tui a rawn haw tur a ni. Ka nun hi Pathian in a luah khah chuan mi in Pathian an mamawh hunah aw a supply an hmu thei tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian rah chhuak neihna bul kan hriat a ngai. Hmangaih a nena in pawhna nun hi a ni. Amah kan zawm loh chuan mitena amah an mamawh em em na leh tanpui ngaiten tanpui mamawh a min rawn panna hi kan phuhruk sak thei lo reng reng. Ka unauteu tam tak chuan degree neih te thiamna sang tak leh hriatna zau tak neih hi rawngbawlna atan a tling emaw an ti thin a, a hmanrua chu ni thei e. Nimahselain Pathianin i hriat zauna kha a hman theih rual rualin a rinchhan ber erawh a ni lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau ina kan ka hmanga thu a sawi chuan a chang chuan Pathian thu thuk kan la hriat ngai loh te hi kan ka hmang hian a rawn puang chhuak thin a. A sawitu ngei pawhin ropui kan ti a, kan hriat vawi khatna ve tho a ni. Kan hre tlang ho a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin a sawitu chu hmanrua mai a ni a, a sawitu tak tak chu Lalpa a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zawlneite kaah chuan Lalpan ama thu a dah thin a, an puang mai a ni. Ka unaute u zaninah hian chutiang chu Zoram mai pawh ni lovin khawvel hian a van mamawh em. Eng emaw chak hian an sahal a, an tlan a ni tawh ro. Nimahsela in zaninah hian kan hriat tur chu kan mamawh hi a ril lutuk. Tam takin a an tisa mamawh ringawt an buaipui ang hi ni lo. Tisa chakna, rilṭamna te, tuihalna te, mipat hmeichhiatna hman chakna te, nuam maw nuam ringawt kan zawnna zawng zawng hi nei kim vek mah ila kan nunna hian chu aia thuk zawk chu mamawh tlat. Ei leh bar tui tak tak ringawt khan a ti tlei thei lo che. Solomon-a khan hmei 300 a nei a, nupui 700 a nei a, ni khatah khan pathum pawh lo mutpui se, kum khatah khan a nutpui seng lo. Chutiang khawpa nei nasa si chu, chutiang khawpa a chen thei chuan lawmna a nei em? Thuhriltu chhiar rawh. Lawmna reng reng ka nei loh i tihna ni te lo thlen hmain a ti tlat. Chuvai mipa hmeichhiatna awm lo, a nih leh sum leh pai awm em Solomon-a bawk en leh ta ila, kum khata a chhiah dawn zat kha talent 666 a ni. Talent khat chu kg 35 a ni. Tunlai pawisa chuan US dollar atanga chhut ringawt pawn billion engemaw zat a nih chu. Pakhat leh bial pakua. Umm. Chu chu a chhiah regular taka dawn ringawt a ni. Chu lo pawh chu tam taka dawng a, nimahsela eng chung chu a lawmna a tling em? Teuh lo mai. Lawmna reng ka neih loh ni te thlen hmain a ti. Mi tam takin a kan hriat loh chu he mitin a hmuh bengin a hriat hi chuan sualah hruai lut a, boralna a hnuk lut thin. Nimahselangin kan mamawh zawka chu thlarau mamawh hi a ni. Chuvangin tlang chunga Lal Isuan thu a sawi khan Mathaia bunga chang thumah chuan enge tih? Rilru a rethei te chuan eng a thawl e tih. Aw Mizo tawng an translate hi ka duh khawp lo. KJV kan en chuanin Blessed are the poor in spirit a ti. An thlarau nun tui hal te chuan eng a thawl e? An thlarau hian mamawh a nei tih ngaihtuah chhuahna chang hria te chuan eng a thawl e tihna a nih chu Lalpa chuan fakin awm rawh se. Tisa in a mamawh ringawt buaipui ho hi chuan boral dawn. Thlarau in a mamawh buaipuitute chuan chu chu Pathian chauhin a phuhruk theih avangin chu rilṭamna chuan Pathian hnen a hruai thlen dawn avangin Lal Isua meuh pawhin chu thlarau tui halna hmu chhuaktute chu van nei a ti thlawt a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan Lal Isua chuan engtin nge tih? Thlarau a retheite chu engmaw? An eng a thawl e, Pathian ram an ta ni si a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ram khi thlarau a tui hal te ta a ni. A chhan chu tung che chuan Pathian an zawng dawn. Zaninah hian i zawn i hria em? Lal Isua i zawng tih ka hrilh duh che. Lal Isua chu Pathian a ni. Tisa lo chang a, nimahsela amah nena kan inpawh tur dana chu a thu leh a thlarau kal tlangin a ni. A thisenin min silfai a, a chhan chu a thianghlim si a, tha famkim a ni si a, kan bawlhhlawh si a, inzawm leh tur chuan silfai kan ngai a ni. Chuvangin Kraws-ah a lu, a kut pahnih, a ke pahnih, a nak leh hnungzang hmun sarih atangin thisen a luang a. Chu thisen chu far tawp thlengin a luang a, chhan chu thisen leh tui a nak atanga luan awmzia chu a taksa thisen far khat mah a awm tawh lo tihna a nih chu. A far tawp thlengin. Amah nena in inrem leh theihna turin, kan inrem leh theihna turin a thisen a luang zo vek tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau zaninah hian Lal Isua Krista an sualte sima ringa a hnung zui tura thutlukna fel tak khawvela kir leh ngai tawh lo a siamtute chuan eng a thawl e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chungte chu Pathianin a Thlarau Thianghlimin a chenchilh ang a, Thlarau Thianghlimin a chenchilh hnuah chuan Enoka te, Nova te, Abrahama te ang khan Pathian nen an leng dun thei dawn a nih chu. Ngaihtuah teh thuthlung hluiah mah Lal Isuain a tlanna famkim a thawh zawh hma mah a Pathian nen Nova te an lo la leng dun an lo leng dun daih tawh a nih chuan Khawngaihna famkim Lal Isua Krista kal tlanga puan chhuah leh thawh ngai zawng zawng, Pathian leh kan inkar a daidanna zawng zawng Lal Isuan a chhiah tawh hnuah lek phei chuan kan va han leng dun thei dawn chiang em! Lalpa chu fakin awm rawh se. A nih leh min len dun puia hi Pathian duh ber a ni em? Mika bungruk chang riat chuan a ni a ti. Aw mihring tha chu entir tawh che, Pathianin a phut che chu enge ni a ti nih chu. Hmangaihtu hian hmangaihte tana chuti kava man ropui leh thuk leh sang a pek hnuah chuan enge phut? Lalpa ka sualte ngaidam la vanram ka kaina turin ah chuan ka kal leh daih ang a ni lova, amah nena leng dun turin Lalpan min tlan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thisen a tlanna chhan che chu amah nena inzawmna nei reng reng tawh lo, sual avanga thianghlima kawm theih tawh lo, pawh ngam tawh lo. Ani chuan min hmangaih reng ni mahse leng keinin kan bawhchhiat tawh avangin kan pawh ngam tawh lo va. Chu chu lakiang veka amah nena kan len dun leh theihna turin Lal Isuan Kalvari Kraws-ah khan a man vawr tawp a lo pe tawh a nih chu. A nih leh Pathian nena leng dun tur hian engin nge dai dan thin che? Pakhatnaah chuan Genesis a kan kir leh chuan ka hlau a a ti nih kha tawrh Adaman. Huan ei thawm ka hria a, ka hlau a, a bawhchhiat hnuah khan Pathian a danglam lo a, Adama a danglam a ni. Tichuan Lalpa hremna a hlau ta a, thil tisualtu chuan hrem a hlau a, mi suaksual chu ti Bible-in um lovin a tlan chhe thin a ti. Chuvain Adama kha i sual lutuk biru rawh ti a ngai lo. Pathian thianghlim a rawn leng ringawt, a thawm a hriat ringawt. Pawh khan a hlau lutuk a, a biru ta nih kha. Ka unaute u, chu hlauhna chu maw? Lal Isua Krista ah chuan i thih ai Lal Isuan a thihsak tawh che vangin, i anchhe phur ai chu Lal Isuan a phursak tawh che vangin, i tawrh ai Lal Isuan a tawrh tawh avangin, i nangmah a vuakna tur aia Lal Isua a vuak tawh avangin, Pathian chu a fapa ah a lungawi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangmah ni lo. Mi tam tak kan buaina chu ka tha thei tawk angem le? Lalpa nena inpawl thei tur hian engtin nge maw ka tlin thei ang le? an ti a. Theih tawp an chhuah ni mahse langin pa lungawina in hai thin. Pa lungawina chu mihringah a ni kumkhua dawn lo va, Isua ah a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain thuthlung hluia a thupek zawm te chuan Isua an ring Lalpa chu fakin awm rawh se. Thu kha thuthlung hluiah pawh Isua tho a lo. Tikhan thuthlung hluia Isua chu i hre tawh em? Abrahama nena Lalpan ram ka la entir tur che lam panin chhuak rawh, i laichin te zinga ta chhuak rawh tia thu a hrilh khan chu thu chu Lal Isua a ni. A rin a pen chhuah chiah khan Isua a zui daih tawh a nih chu. Tisa ah a la chang lo mai mai a ni thuthlung hluiah kha chuan. Chiang em? Johana chuan chu thu vek chu tisa rawn changin mihringte zingah a rawn len thu Johana bung khatah chuan a tirin a tih hian umm tir tak a ni. Genesis bung khat chang khata tirin Pathianin lei leh van a siam ai pawhin a tir zawk. Siamtu kha siam reng reng a awm hmain awm a, a ni daih tawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thu Isua Krista hi a rawn piang thut a ni lo va, i thu Isua Krista kal tlangin Pa in engkim a siam zawk, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, thu chu a ti bung khat chang 14 ah tisa a lo chang a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmuh theih khawih theihin a rawn lang ve chauh zawk a ni. Nimahselengin thil siam hma pawhin thu chu lo awm daih tawh a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm, tikhan i theology a dik tawh ang, Lal Isua i rawn awm thut ah ngai suh. Khawvela rawn kal khan a awm ve cho maw i lo ti palh ange. Umm, engmah awm hma a awm a tawh kha a ni. Chuvain chu Lal Isua Krista chu Pain a thu a awi a, thih khawp hial a thu zawm a awm avangin nasa takin a chawimawi ta a ni. Chu Lal Isua ringtute chuan an sual ngaihdamna an chang a, thinlung thar Lalpan a pe, Lalpa chu fakin awm rawh se. I condition leh ka condition hi maw cancer tih vel mai mai hi a ni lo. Khang kha chu Lalpan a ti dam thei. Thinlung chhe lutuk hi kan condition chu a ni. Mahni hmasialna khat Bible ina chhe thinlung tenawmzia min hrilh dan phei chu Jeremia bung 70 ah chuan thinlung hi chhe lai leh der a ti tawp mai a ni. A chhia a ti satliah lo. Chhe lai leh der awmzia chu engti zawng pawn en la, hai hai mah la thil tha reng i hmu lovang. Chhe hlawm tawp tihna a nih chu. A dawt leh bum hmang a ber a ni ti. A chang chuan i duhzawng leh i ngaihdan pawh hi a insawhsawn a insawhsawn thin tawh. Mak i ti ve. Helaiah hian eng nge kan thinlungah hian thil tenawm tak tak kan suangtuahna bawlhhlawh zia te hi tawh phawrh tlak a ni lo a ni. Chu thinlung chu maw repair chi a ni lo. Khawngaihna avangin Lal Isua avangin amah nena leng dun thei turin amah nena len dun chakna thinlung thar a rawn pe tawp che Lalpa chu fakin awm rawh se. I hlawh chhuah a ni lo va, i phu a ni hek lo va, khawngaihna awmzia chu phu loh duhsakna a ni. Phu loh duhsakna ah chuan thinlung thar hei phu reng reng lo, dilna chang pawh i hre lo. I tenawmzia leh i nun ti bawlhhlawh tu chu he thinlung hi a ni pakhat a ni tih hre lovin Pathian hnenah dilna chang i hriat loh lai pawhin ani chuan thinlung thar ka peng tiin Ezekiel a kal tlangin Isua pian hma kum zanga bawr vel daih tawh khan a lo puang lawk tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ezekiel a bung 36 chang 26 ah chuan Thinchhia awl thum ruk hnih ruk. Anmahni ah chuan ka thlarau ka dah ang a, thinlung thar ka pe ang. An tisa atangin thinlung lung anga sak chu ka lak chhuah sak ang a, thinlung tisa anga nem ka pe ang a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin chu chu khawngaihna hnathawh a ni. Pathian duhzawng hi mihring mihrinna sual sa piang ah chuanin amah nena inpawlna hi kan chak lo reng reng. Pathian thun tih tawh chuan engati nge an tlanbo daih zel? In hrethiam ta em ti khan Pathian pawl chak lo hlau ṭih tlat nun hi Eden bawhchhiatna rah a ni. Kan la tlan chhe tluang zel chu nih hi. Nimahsela in thlarau a tui halna nei a, Lalpa ka lo pan che, ka mamawh che, ka sual avang tak hian ka mamawh che tia sim duhna rilru nena Lal Isua pantute hi Lalpan a hnawl ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Ka pa in a hip lo chuan tumah ka hnen an thleng thei lo tih hnuah tu pawh ka hnen a lo kal chu ka hnar tawp lo ang a ti bawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian a zawngtu chuan a pan thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua khan mi a pan chang a awm mahse leng tlangpuiin amah khan pan thin. Ka unaute u, Pathian zawn a hun ta e. Thu thluang suh. Sam dal angin Lalpan min khawih mai ang ti suh. Aw thatchhe pa harh rawh a ti che nih chu. Zawng rawh! Tun hi Lalpa zawn hun a ni. Tun hi Lalpa auh hun a ni. Hmuh awla awm laiin Lalpa zu zawng ro a ti tiro, hmuh awla awm loh hun a thleng dawn. A hnaih laiin au ro ti tiro, a hnaih loh hun a la thleng dawn. Chuvangin tuna hnaih lai hian thawh u, thahnem ngai takin Lalpa hi au teh ang u. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. He thlarau ruai Lalpan a buatsaih mek hi haw ui kil ho teh ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu Lalpan enge sawi duh kei a hmanrua tur ngei pawh hian ka hre ngai lo. A hma chuanin white board a hman thei lo a min sawi tir a, a hnuah white board nei hman a phal a, nizanah chuan ka ziak a kha engmah ka sawi thei lo, min thiahsak leh hmiah, min rawn lo, min rawn pawh ngai lo. A chhiahhlawh ka nia, lal a nia, a thu thu a ni mai. Ka sawi tho tho dawn ti ila ka khawro vek ang. In hrethiam em? Thlarau a lal rawngbawl awmzia hi practical in tunah hian Lalpan min lantir mek a nih hi. Theology ka zir em? Kum li ka zir. Ka hria em? Hre ve tawk e. A thi tha pawl ka ni. Uan thu ni lo. Ka hria. Mahse leiin ka hriatna atangin sawi ila, tumah malsawmin an awm dawn lo. Lalpana min chhiar ala, amah zawkin a nung a, a rawn inpuanna hi in tan chaw a ni. Berampu te u, in ngaithla nih chuan he sermon hi lo harh ang che u. Kei pawh rawngbawltu ve tho ka ni. Kohhran thlan chhuah. Zaninah hian ka sawi duh chu tumaw va kheng tura min ngai suh u. Kan mawhphurna hi Berampu ten kan hriat a ngai tawh. Committee let let a maw? Dan anga kal put put hian Beram a chawm zo tawh lo. Ei tur zawngin tunah hian maw khawi khawi angin vadar tawhin hria em? An thlarau ril a cham si a, chawmtu an nei loh chuan kawmkar an va zawng mai ang. An tawn loh loh tur an tawn chuan tunge an thisen mawhphur ang le? Zirtirtu der leh zawlnei der an tam tawh bawk si a Zoramah hian. Pathian thu in ti sawi thei ni mahse thu tak sawi lo hian tam tawh. Anmahni chuan rah in hre mai ang a ti. Chuvain Beram pute hi maw dan anga thut muk a hun tawh lo, thutna tur pawh kan nei mang tawh lo hi, kan zai hlei theih tawh loh hi. Chuvain tunah hian i harh teh ang u, Beram te thlarau dinhmun ngaihven teh ang u, hawiah nge kan Beram te kha i ti teh ang u, Lalpa hua ngaihhruai kir leh teh ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu kan mawhphurna pawimawh ber a ni. Vawikhat chu Kohhranah hian kan committee a kan biakin kan zoh dan tur kha an sawi dawn a nih chu agenda chi hrang hrang awm a intlar but mai a. Tah chuan Lalpa thu rawn thleng ta. Building maw biakin building a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu building chu Engtia sak belh tur nge tih kha agenda awm a nih chu. Chumi kan sawi dawn chuan Lalpan engmah i sawi ve tur a ni lo, mi rawn ti a nih chu. A chhan min hrilh lo, min hrilh a ngai lo, sawi loh mai tur a ni. Tichuan ka ngawi tluang ta parh a, ngawi tura min tih chhan erawh ka la hre lo va. Kan sawi zawh vek hnuah chuan i va ngawi ve te pawh mi rawn ti hial a. Hallelujah. Lalpan mi rawn be ta a nih chu. Ka beram te ni loin building an buaipui tawh a ti. Lalpa rilru hi a va na em. A beram ten nei tur an hmuh leh hmuh loh, an thlarau nun a that leh that loh buaipui tawh lovin infrastructure ringawt kan buaipui tawh. Building a ropui em, motor kan nei em, vin van a aw aw khang kha ngaihtuah ngai tho ve. Mahse langin maw a beram te ngaihthah thak khawp a, an thlarau nun chawm tur a tan lam miah lova chung kan buaipui hian Pathian a lawm tawh lo. Kohhran hruaitute u i harh ang u. Petera hnenah khan Lalpan a tundin leh khan Peter nangin heng te ai hian mi hma ngei em a tih khan Petera chuan Lalpa ka ngaina che ti chawk ngam a chhan chu vawi thum a phat si a. Tah chuan Lal Isuan enge chah uluk deuhin lo committee rawh aw a ti lo. Ka beram no te chawm rawh a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Piangthar hlim te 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 kha lo chawm rawh a ti. Kona Teo Zaninah hian he Zoramah hian a kohhran huang chhunga a beram te chawm thei tak tak hi an tlem. Ka hrilh tlang tawp mai ang chu. Hallelujah. Delhi a mission field a Lalpan min tir thlak lai khan kan kohhranah vek chuan Lalpan hna a thawk a, tleirawl te te Aw, naupan lai atang pawh kohhran bel tlat nungchang tha em em ho kha Lalpan an thur chhuak mawlh nawlh mai a. Thlarauin a pawl na si, zanah te i chhuah te ngai Lalpa thu rawn thleng a tleirawl te te vek kan ni si. Changhnih parukah te kha chuanin kohhranah kan la awm a, harhna thlen pawh khanin kan zui zel a, rawngbawltuten an zui a. Mahse chutah chuan ralkhat atang chuan Enge an mamawh tih kha Lalpan min hriat chian tir si a. Nausen pianghlim chuan hnute tui a mamawh engin, Thlarau a nausen lo piang te chuan Pathian thu tak hnute tui hian mamawh. Chu chu ka han phone ta nih chu. E kan rawngbawltu te lo chawm ro aw. Tun an mamawh ber chu Pathian thu a ni. Lo pe ro aw tiin kan chah tawk tawk a. Kohhran chuan a ruat ngei, nimahsela Lalpain a thuam loh chuan an chawm thei miah lo. Aw, ka va han, ka thin ur ka tih dawn chuan ka thin ur chu ni chiah si lo, nimahsela a va han beidawn thlak thin em. Ka unaute u chawm thei kan tlem lutuk. A chhan ka hrilh ang che u, ralna thing kraws kan pal tlang ngam lo. A mawi let letin rawngbâwl duh ila ka thiam alawm. Mipuite ei tawk a thusawi dan ka thiam lutuk. Nimahselangin maw, Hallelujah, thutak chuan mi a chhun thin alawm. Chu chu Lal Isua ni si a, a then a zar a sawi theih tawh loh. Thutak zawng zawng hi Lalpan sawi a tum tawh tunah hian. Chuvangin a ei nei sela, a helin helh awl awl mai rawh se. Lalpa chauh chawimawiin awm rawh se. A rawng ka bawl alawm. Mihring rawng ka bawl hleinem. Tirhkoh Paula chuan, Mihring tih lawm tum em mi ka nih? Nila Krista bawi ka ni lovang a ti. Ka unau duh tak teu zaninah hian tunge tih lawm kan tumah hian i chiang ang u. Mihring kawn rawngbawltu kan tam tawh lutuk. Mihring ngaihdan i dah lal chin ah khan milem bia i ni tawh. Lal rawngbâwl rawh. Sim la hawi kir rawh. Lalpan ti tur leh sawi tur a pek che kha sawi rawh. Tichuan Lalpan hna thawk mai ang. Ka unaute u, Lal Isua zuitute hian a nun i zir teh ang u. Pa lo chu tih lawm tum a nei lo. Mahni duh zawng ti tura rawn kal ka ni lo te ti sin. Mi tirtu duh zawng ti tura rawn kal ka ni ti. Samari hmeichhe tui hal lutuk nun tui hal a nih chu. Jakob tui chhun chhuah a, a kawm a, a thlarau mamawh amah pawhin a hriat thiam loh a pek a. Chu nu chu maw enga tinge a context sawi lawk ang aw. Zohara bungli thu ni ka sawi mek. Sukar khua a pal tlang dawn a, a chhun pelh dawn a ti. Tichuan chhim lam Judai ram atangin hmar lam Samaria kal a tum a, a aw Galili lamah. Tichuan chung Samari ho awmna Samari chu hnam chawhpawlh ho an ni. Israel leh Jentail nei innei pawlh thlah te an ni. An ten lutuk Juda ho chuan. An sawi dan chuan an awmna chu hetah an hel ngat ngat zel. Samari ram kha heti hian han pal tlang sela awlsam takin hmar lamah emaw chhim lama kal theih si a. Mahse lengin an kal hreh lutuk kha hetian an hel ngat ngat zel i an ti lo. Lal Isua erawh chuan thinhrikna pakhat mah nei loin Samari khua Sukarah chuan a lut a. Chhun dar 12 bawr velah a sat a sat dan tur chu degrees Celsius ah chuan 45 vel a ni maw? Sumnga thlengin khulai khaw thla ler hmun a tam a ni. Tah chuan Lal Isua chu tui chhun chhuah chuan a thu, Enge a thut chhan? Thlarau Thianghlimin khalai hmunah khan chhunah a hruai. Tlaiah kal thei lawm mi Lalpa a ti ve lo. A nawmna zawng ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu maw, kha hmeichhia Lalpa mamawh em em tu khan chhunah bak tui a chawi ngam lo. Tlaiah kal sela nang tawh dawn lo Lal Isuan. Chiang em? Pathian hian engkim tan hian ruahmanna fel tak a siam. A hruaia kan awm chuan kan tawn tur dik tak min tawn tir ang. Amah amah mamawhtu dik tak Lalpan min tawn tir ang a, sawi tur dik tak min peng a, amahna ti nung bawk ang a, chu chuan thu sawi dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawlna hi maw mahni ngaihdan dana tei vak vak a ni lo. A thlarau hruai theih tura a aw hriat te, amah nena len dun te, a thu awi thei tur chuan a thu kha hriat chian a ngai alawm. Niin ka hria tih mai mai a thei lo. Chutiang a hre tur khawp chuan khawvel laka ta in lak hran a ngai. Chawhpawlh nun a thei lo. Enge a aw ka hre thei lo, ka buai ka buai kan tih hi chu maw kan duh dan kan la dah lal lutuk. I duh dan i dah lal chuan lal duh dan a lo thlen khan i buai thin. Chuvangin lal duh dan a aw a aw in a hriat tir tum che chu hrefiah tur chuan thi rawh, ral rawh, tlawm rawh. Ka ngaihdan chuan a mamawh lem lo i ngaihdan kha lal a ni, thu awih tur i ni tawp. Thu hnuai rawlh te chuan eng a thawl e? Lei hian la ro chung dawn si a maw? Tun hun a rinawm taka Lal Isua rawngbawltute chuan kum sang rorel a Lal Isua nen ro kan la rel dawn. Nakin thleng pawhin chu chu inhriam thupuan bung 20 chang li chhiar ro. Chuvangin Timothea te lo chhiar bawk ro. Amah kan tuarpui tak zet chuan ama hnenah ro kan rel reng a ti. Korinah chuan Tirhkoh Paula chuan, Engati nge i rin in kohhran huang chhungah khatiang thil sual kha thleng a, mifing pakhat, Pathian chi mi pakhat, Pathian duhdan anga rorel thei kha pakhat pawhin nei na nge? a ti a zilh hau a ni. Vantirhkoh te chungah nen lam ro kan la rel dawn tih inhriat ang e, a ti. Chungte chu inhria em? Zaninah hian tlansa te chanvo ropui zia hi a then pawh kan la sawi lo. Mahse chu hmun luah tur chuan mi rinawm Lalpan a duh tlat. Te reuh te te pek a rinawm lo kha engtinge lian leh tam thamah a rin thei ang? Chuvang tlem te chunga rinawm chu tam tak chungah Lalpan a dah dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau i tlang thlawn lo a nia. Thlarau training i dawn kha tun dam chhung ringawt suang tuah suh, chatuan thlir rawh. Tuna i rinawmna kha chatuan atana Lalpan a buatsaihna che a ni. A Lalram hi a lo la thleng dawn chauh. He khawvela rawngbawlna leh a ropuina leh a hnathawh kan hmuh hi chu maw a them chauh a ni. Kum sang rorelah chuan amah Lal Isua ngeiin he khawvelah hian thir tiangin ro a rel tawh dawn. Amah Jerusalem atangin ro kan la relpui ang kan rinawm chuan. Chung chu sin. Chuvangin Lalpa nen la leng dun tur hian tunah hian inbuatsaih ang u. Hallelujah. Ka unau duh tak te u, a lo kal lehna i hnai tawh. Ka rilru ti hah fo thin a chu, Lalpa nena len dunna leh amah nena inpawhna tak tak nei si lo ho hian engtinge he hun thim tak kan hmachhawn tur hi engtinge an hmachhawn ang aw ka ti thin. Aw Zoramah thil lo thleng turin hria. China ral an lian dawn tunah pawh Arunachal-ah Khua an rawn sa tawp. YouTube ah te rawn tar lan kha, a tar lan kha maw? Arunachal ah in zahawmna khua an rawn sa tawp mai a ni. Chuti khawp chuan an kawl hrawng a. India lam pawh hian theih tawpin tunah hian an buatsaih mek. Mahse Lalpan a sawi tuangin engkim a rel fel tawh. An rawn lut dawn. A thuawi lo leh Amah ṭih lo tute chu a dim dawn tawh lo Lalpan hun tlem te kan nei. Chuvain tunah hian inbuatsaih ang u. Buh lem a thiar chhuah hun a hnai tawh. A tak inhloh tur an nei lo. A tak zingai te lem tih erawh inchhut ang che. I hre em a ni lo, a hre ve che em tih kha pawimawh dawn. Amah mi hriatte chuan chalah Lalpan chhinchhiah turin Ezekiel-a bungkua a hriattir a, thupuan bungkuaah chutianga chhinchhiahte chu tihnat a phal miah lo. Lalpa chu fakir awm rawh se. Chuvangin Isua Krista awmte tan chuan hlauh tur awm lo. A chhan chu maw hei hi taksa thihna ringawt a ni lo. Kristan awm loh chuan an thlarau hrem hunah a kal zui dawn. Chu pawh chu Lalpan min hmuh tir. Hindu pa tawrh ang mai maiin an tuar dawn lo. A sial tawp. Zofate hremna tur hi chu maw sial tawp. Hre veka ti lo lui kan nih avangin. Vawiinah hian a rui bawhchhia hi chu hriatthiam awm. A lam a lam bawhchhe ho hi rapthlak. Theih che khen a mah ura. Amen. Lalpan a kawl tir hnem si a. Mahse Lalpa hming hian van ti bawrh bang em. Zoramah hian kal hmasa te dai khaw lohna avang hian rawn kal mek te kawng hi a van ping nasa em. Chumi siam that hna chu a hau tak khawp mai. Ka unau duh tak te u, thlarau thianghlim pawl nachanga, taksa chet nachanga, tawng hriat lo tawng hlek tawh hi chu kan hlau tawp mai ni hi ka rawh tam tak chuan. Dan pangai lo deuh hlek a che hi chu kan ngaithiam lo a ni tiraw. Mahse langin maw thlarau hruai awm te chu Pathian fate an ni si nih chu. Ngatinge chu chu kan theihnghilh thin. Ngatinge tirhkoh te hi khang lai chanchin atan chauh kan lak thin. Tun atan ka tinge kan seng luh thiam loh. Tirhkoh Paula te pawn mission an tih dawn khan Asia ramah luan tum a ni mahse thlarau thianghlimin a phal tlat lo. Hmun dangah pawh kal an tum a phal leh lo. Va makawm ve, ka luna hnam tin mite nia chanchin tha chu hrilh ro tiin thenkhat chu an tang leh ang. A ti tawh lam tir tawh lam a ni ngawt lo tir e mahse a thuang zel in Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan min tir awm tiin duhna na kal ngawt teh Lalpan thuam che leh hnathawh a ba lo. A tirna ah che erawh chuan i hlawhtling bawk ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian in a min tirna ah hian ka la hlawhchham lo. A ropuina ka la hmu zel. A thu lovin ke ka pen ngai lo bawk. Eng ang pawn mi rawn sawm rawh se. A chhiah hlawh ka ni. Ka unaute u, a thu thu a awm kan duh tak tak em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawlna hi lar khelhna a ni lo. I ral zawk ang. Maw? A tira Pathian ina BD khan zir zo thlarau baptisma chang bawk si kha chu maw? Nuam asin. Thlarau chak baptisma chang bawk si, BD ah pawh maw ti tha pawl ni bawk si. Hotute min fak luai luai mai ni. Mahse thlarau ina maw inkhawm thei lo min an khung tak tak chu Zothana chu kal sual tawh kha ni vek. Min biak a ka chhan thei lo phei chuan e a aa tawh min ti. Mahse leng khawvel danah chuan a mah ila Lalpa nena ka inbiak theih nan khawvel kha min khar sak alawm. Hrethiam lo. Zaninah chiah mipui hmaah he thu hi ka sawi. Tun thlengin a aa kan tih thin kha i ni maw min ti. Mahni lawkah pawh crusade kan nei a. Ka nui mai. Thlarau ina Mit vana pek lo te tan chuan a thlak, cross thu chuan a thlak alawm. Theory a zawm chi ni lo, a taka dai a ngai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi a nih kan hlawh zel ang a lawm awm e. Lalpa pawh kha an do a nih kha tiraw. Chuan khawvel mite fak hlawh tum tur a ni lo. Lal rawng i bawl, Lalpa i tih lawm chuan a tawk. Mite chuan ei lo fai vek che mah sela, Lalpa a lawm chuan rorelna nia tu ngaihdan nge pawimawh ang i la hre mai dawn alawm. Lalpa chu fak erawm rawh se. Chuan mihring tih lawm tum hianin phet chhe eih hi ka tum tawh lo. Ti tau fai vek mah sela ka pawi ti chuang lo. Isua lawm chuan a tawk. Zaninah hian tu rawng nge kan bawl dawn i chiang teh ang u. Joshua chuan pa takin kei leh ka chhungte chuan midang tan a sawi thei lo. Ama tan a tawng thei. Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng a ni kan bawl dawn a ti. Engzah hi nge chutiang chu awm leh Zoramah hian tunah hian? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn a ni. Lalpa thu sawi rawh. Enge ka tih dawn? Hallelujah! Chutiang ang mi chu tunah hian a ram la turin Lalpan a mamawh. A thu awih tur. Hei sipai ah hian maw sipai chhungkaw tan ve lo chuan a hre lo mai thei a. Commanding officer chu Indona field ah phei chuan a thuneihna hi sang turu tawp. A sipai te zingah silai mu emaw thih hlau a, hliam hlau a, dawi zep a, tlanchhian awm a nih chuanin engmah sawi set set lovin a kap hlum hmak hmak thei. Mi dawi zep tlanchhe tan hmun a awm lo a nih chu. Mei dil a tla tur thupuan bung 21 chang riatah hian eng nge i hmuh? Tute nge tla tur? A number one a sawi chu mi dawi zep te a ti. Thim hlau mi, sazu hlau mi ni lo, Lal Isua tan ngam lo. Lalpan sawi tur a pek reng laia miten engtinge mi ngaih ang tih mai mai avanga ngawih bopui ta. Lalpan a tir a ka kal ngam lo tih vei mai avanga kal ta lo te. Lalpan sawi tur a pek a sawi ngam ta lo te. Chung chu ni helai dawih zep a tih. Meidil ah thlak dawn. Chiang em? Ka thu ni lo Lalpa thu a ni. Chhiar ve mai rawh. Chuvangin zaninah hian Isua hnung kan zui tawh nih chuan lu phum turin inpek a ngai. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Thu hretu tih hi maw Greek tawngah chuan martus atanga lak a ni a, a tawng bulah chuan chu chu thih thlenga tantu tihna a ni. Martureo! Thu hretu tih an lehlin chu thih thlenga tan tura thu hretu tihna a ni. Lal Isua chanchin, heta Thlarau Thianghlim ina tlantu Lal Isua Krista a ropui zia leh that zia a tem tawh hnua chu chanchin chu sawi lo thei lo a Petera leh Johana te anga puang puangtu tihna a nih chu. Tin a puan avanga an lo that a nih pawha thih pawh hlau lo khawp a puang zeltu tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thu hretu i ni ve ngam dawn em? Lalpan i nuna puan tawh hi i puang ngam ve dawn em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu piangthar hlim te te tan ka sawi duh a, kal thui tawh tan pawh ka sawi duh. Ka piangthar hlim te khan umm testimony sawi turin Lalpan min ti, min tur nasa tuk thin. Chuan vaipa bulah te ka thu a, ka thian nitin a tiffin ka eipui bulah chanchin tha hrilh rawh min ti leh thin. A van har ve tak em? A har tih chu kan hria. Mahse pal tlang zel a ngai. Hnehtute chauh hi a ramah kan lut dawn. I chiang thar ang u aw. Thupuan bung hnih leh bung thum chhiar rawh. Kohhran pasarih te hnena a thuchah chu maw? A hnehtu apiang a ti. Thil dang kha chu a inang lo awm. Mahse hnehtu apiang tih kha chu khaikhawmna a ni zel. Chuvangin a ram lut tur chuan hneh zel a ngai Lalpa chu fakin awm rawh se. He indona ah hian kan lut ta sa sa, hnehtu chan chang turin i tlan ang u. Boruak mai inhnek loin kan taksa hi hnek ila, kan taksa hi kan thuhnuaiah kan dah ngai tawh. A peih lo pawhin perh tho a tawh. Aw, a sawi fo thin a helai thu hi, vawikhat chu ka chau lutuk a, thlarau indona ni nge ni lo phei chu ka hre lo a, ka chau, ka taksa chau a nih chu. Zingdar ni bawr velah Lalpan min kai harh a, quiet time neih tur a ni ka hrethiam vek. Ka tho peih lo pawh a ni lo, ka tho thei thlawt lo hei. Taksa chau tawp a nih chu hei, khum an bet tlat ang hi ni mai, hip tlat. Lalpa hi ka tho thei thlawt lo kan ti dek dek a, lum thla rawh min ti. Amen a ni aw. A set time hi bawhchhiat a thiang lo. Chu chu ka zir chhuak tawh. Min training tir lai chuan Lalpan min pawl hun duh a mak thei sin. Mahse len mak lo a thu a inziak vek. Peteran a awm mai mai lai khan Lalpan a ko lo. Len a den lai takin a ko. Mathaia kha thut mai mai laiin Lalpan a ko lo va. Aw, tax collector booth chhiahkhawnna ah chuan dawhkan ah chuan a thut lai ngeiin uluk tak leh duham taka chhiahkhawn lai takin a ko mi zui rawh ti. Ka unau duh tak teu, Lalpa hian kan buai lai tak hi a thlang lui. Amah kan ngaihhlut tak tak leh tak tak lo min fiahna a ni. Chuvai kan hnathawh buai lai tak ten kal la pindanah min va pawl rawh a ti thin. Lalpa hi kan zo luk ang chuan aw ka ti thin. Ka la hriat thiam loh lai chuan. Mahse maw ka hman huna a thu ka va awih khan Lalin min pawl tawh lo reng reng. A hul huh. A chhan chu maw thu awih kawnga tlai hi thu awih lohna tluk tho a ni. Helna a ni. A hnuah chuan Pathianin min zirtir tak avangin thleng sil laklawh lai phuan maw apron zawng zawng nen thlan nen pawh ni sela kal la va thu rawh min tih tawh hi chuan vat vat thu tawp le Lalpa thu sawi rawh a ni tawp mai. Thu a sawi duh tawkin va sil leh tawh rawh min ti mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hman hunah Lalin a pawl dawn lo che a, a hmun hman hunah a pawl dawn che. Tah chuan i dah lal a nih chuan ani pawn a ngai pawimawh dawn che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nunah chuan a pa a lal ber. Samari hmeichhia thlarau mamawh a pek khan a zirtirte an rawn kal ta a. Zirtirtu hei i ei tur i ei tur an tia tisa mamawh chaw khan rawn ken sak a. Lal Isua erawh chuan inhriat loh ei tur ka nei. Lal Isua nun chawmtu chu hei hi a ni. Anni chuan, Tunge lo pe ang le? Kan kal hlan khan midang in chuan lo pe emaw ni le? an ti a, tisa thil bak khan ngaihtuah lo a nih chu. Tisa mi chuan thisa thil bak a ngaihtuah ngai lo tero. Mahse Lal Isua Krista chu Thlarau Thianghlim a khat a nih avangin a Pa nen an inzawm a, a Pa duhzawng bak buaipui a nei lo. Hallelujah! Mi hlang a duh tawh Lalpan. Chang a khawvel va ti leh dawr dawr a thei loh. Lalpa tan i kal dawn a nih chuan a hlang a duh. Thianghlim awmzia chu chawhpawlh loh tihna a ni. Hallelujah! Lalpa leh eng emaw a nih tawh hi chuan thianghlim tawh lo. Tah chuan chu Lal Isua pa duhzawng bak ngaihtuah ngai lo chuan an hrethiam miah lo tih a hrethiam a. Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh hi ka chaw a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ka ah chaw lutin a pum puar lo mah se, a pa duhzawng a ti a pa lawm chuan a lawm a puar. Hallelujah! Keini chu tiraw Lalpan kan mamawh te hi min pe ve phawt sela chuan kan bawl dawn nia. A nep lutuk. Chaw nghei turin zui rawh. Maw ke a kal hrep turin zui rawh. Chu chu theory ka sawi lo tih hi Pathian ropui nan chauh sawi a ngai a ka sawi dawn aw. A tira Lalpan training min pek lai chuanin zanah te hianin kal rawh min ti tawp. Rinna a ni tawh lo, khawnge ka kal dawn ka hre lo. Kalna tur chu ke ka pen khan min hriat tir zel mai. Chuan ti hian kual takin min hruai a chang leh tlan rawh min ti a kan tlan leh mai a. Kal rawh min ti a ka naute chu mi tuma ka hruai phei chuan min zui leh peih tawh lo a. Mahse ring Lalpan in pakhatah zing dar khatah min hruai ta a nih chu. Kan kal thui khawp mai, zan dar riata kan chhuak kha kan destination kha dar khatah kan thleng chauh. Tlan leh kal hlirin kan chawl lo reng reng chawl a phal lo. A tough a ni aw Lalpa hi. Chuan kan lut an lo mamawh lutuk a nih chu. Lalpan an mamawh a pe a ni khami chung khan Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak te u, a thu awi hi kan tih tur chu a ni mai. Maw, ke kal tura min tih pawn kal mai tur. Motor a kal a phal a nih chuan min pe mai ang. Min pe lo a nih pawn phun loh tur. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. A duh zawng tih hi kan lawmna ber ni rawh se. Chu chu nih chuan maw engmah i har lo. Enga tinge hmangaih Zohana hian Zohana lehkha thawn pakhatna bunga chang thumah hian Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni a thupek te kan zawm hi a thupek te chu khirh si lo tihna chhan chu a hmangaihna hre chiangtu tan chuan a thupek hi khirh lo em alawm. Engmah i khirh lo. Sim har kan tihna chhan chu kan hmangaih loh vang. Tawrh har kan tihna chhan chu kan hmangaih tawk loh vang. Mahse chung kan chak lohna chuan Lalpan min tanpui a, chakna min pe zel ang. Zaninah hian tuar tur erawh chuan inbuatsaih ang che. Ama lama tih turah buai chhe eih suh a ti dawn chiang lutuk. A thutiam zawng zawng hi chatuanin a ding nghet dawn. Nimahseleng nangma lama ral tur leh a man pek tur laiah hian chiang ve thung rawh. Chu chu kan buaina ber a nih thin vang a ni. Pathian hi a tih turah hianin a fail ngai lo, vawi te khat mah la fail lo. Vawiinah pawh mi pakhat a rawn kal a, a thutiam a ding nghet Pathian i ring ang che. Maw, tlakchham Lalpan a phal ngai lo. Ka ngaihtuah ang a tih chuan a ngaihtuah thin. Amah ṭihtu a tih Lal Davida chuan, An thlah te chawkhawn ka naupan lai atanga tar kun ka nih thleng hianin ka la hre ngai lo a ti, ka la hmu lo. Lalpa chu fakir awm rawh se. Chuvangin zaninah hian i tihsa mamawh kha buaipui ber a nei suh, heng hi chu maw a bonus ve mai mai nih chu. Lal rawngbawl hi number one ah dah la, i mamawh chu hre vek. I mamawh ang zelin a len leh a pe tam mai ang che. Mahse mamawh ang zelin Lalpan a pe ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Ka pa leiah hian thawktu thawhpui tur i mamawh thin. Thawhpui theih i neih tlem lutuk avangin ngaihdam kan dil a che. Tirh tur i zawng thin. Tirh theih kan tlem lutuk avangin min ngaidam ang che. I hmangaih te hmangaih pui tur, i vei te vei pui tur i zawng ruai ruai thin. I lama rilru dik an tlem lutuk avangin min ngaidam ang che. Kan lawm nan mai hian kan lo bel mai mai thin che hi lo ni Lalpa. Malsawmna ringawt dawnga chen heuh heuh a, nuam sa taka i hnung zui hi kan tum hi min ngaidam ang che. I tawrhna tawmpui hi lawmna thuruk a ni tih hi zaninah min mantir ang che. Chuvangin tirhkoh Paula te chuan Krista tawrhna tawmpui ka duh a ni. Ka thawh lehna ka tawmpui ve theih nan. Lalpa tawrhna pumpelh kawng zawngtute hi an boral dawn si a. Zaninah hian Lalpa kan ralna thing hi hlau lo turin min pui ang che. Kan tisa thih poh leh kan zalen dawn si a. Kan ral nasat poh leh kan nun a i lal dawn si a. I lal poh leh kan nun kal tlangin i ropui dawn si ni. Hallelujah! I zirtirte kha i dim lo khawp mai. Setanan anmahni a hman chuan Setan i ti mai a. An rinhlelh chuan engah nge i rinhlelh i ti leh mai a. Mi nun ram leh chan tur an buaipui lutuk chuanin chu chu enge i tan mi zui mai rawh te ti a. Lalpa thin ura nangmah hnawltu khawpui te chu van atanga mei ko thla tih boral an duh chumin eng thlarau nge in chan in hre lo i ti mai a. Hallelujah. Lalpa keini pawhin min dim suh aw. I ropuina tur a nih chuan kan tisa hi chu dim hlek suh ang che. Thiat ral raih la, lal famkim ang che. Kan ngaihdan chhe te te fing nia kan hriat, kan lo rawlh ve hrek hi ti mualpho zel rawh. Kan thahnem ngaihna kan chapo pui thinah hi engmah a nih loh zia min hmuhfiah tir la. I thlarau zawk zela ke pen tur kan nih theih na turin min buatsaih ang che. Kan en tur leh kan entawn tur i fapa nun hi min zirtir ang che. A taka hnung zuitu, a dai a daitu kan nih a hun tawh si a. Tichuan miten kan thil tih an hmu ang a, tha tih an hmu ang a, nangman chawi mawi thei ang. Heng zawng zawngah hian Lalpa nang lo ropui ber la, i ram lo zau rawh se. I duhzawng van khawpuia cheng ten tuna puan tih mek ang hian leia thisen i tlan te pawn lo ti rawh se. Lalpa zaninah hian a bik taka ka dil duh chu i fate hi thlarau leh rilru min suihkhawm sak ang che. Kan inkara hmelma paina thiam taka daidanna bang a rem chhoh zawng zawng hi min hmuhfiah tir la. Lalpa mi nun ram thiah tura dil lova kan nun ngeia daltu lian thiah ngai hi min hmuhfiah tir ang che. Tah chuan ralna kraws ah chuan chin ral a awm a. Kan inpumkhat theih nan min pui ang che. Chu lungrualna chuan i ropuina puan chhuain awm dawn si a. Lalpa kan lawm e. He tawngtaina tlawm tak hi ngaihthlak avang leh i chhan dawn avangin lawmthu ka hrilh a che. Helai lo kal zawng zawng te Isua hmingin mal ka sawm e. Thlarau Thianghlimin thutakah thutak zawng zawngah hruai lut cheu rawh se. In nunin Pa Pathian chawimawi rawh se. Isua Krista hmingin. Amen.